Marlin officer te chuan dawhkan chu lo kilin an commander chuan tikhan in dona chuan kan chakani mai lo mi ti in a lo soya commander me chuan katil hlo ber jok chu kei chu sipai te na tho hi mipui te hian titan te na tho ang vekin an hriang ti hi ni a hnu deuh chuan zik chu lo dingin Paradise Island a founding titan lak let an tum chu ron thar tho adu thu chu a ron soya ni e commander magat soyang khan Marlin hian ral thuam thajok le sipai chakjok kan mamua ma se chumi tan chuan hun kan lama mo deu ni chu ti ruala kan hriat ture ro chu khovel chu akaldan ngai in alakal reng ti hi ni an pu chuan zik hne na chuan ka hria sual lo chuan kum khat tha che te ro inei to kha ti in a zota zik chuan adigalom ma se kol thian Beast Titan thil ti theina zong zong chu anei vek thei don lo ani zikale anau te kha Paradise Island a khan an han tlom chiang bok khopa hei wang hian zik hian alana hle ni turani chutaranga an chuan hu chuan zik le kol chu mei zu turin an chuaka zik chuan kathu soya wang khan min lo hra thiam hram don ni ok kol chuan kan history a nangma ang renga Beast Titan ro pui hi an lo om ngai lo founding titan ang me a ro pui lo mini nangma wang hian founding titan om dan turpo ka hre thiam dewe ti in zik chu han fak luama kol chuan engwanga thil ti thei bik ngei ni zik nangmai hian royal blood eng emotala omani lo mo ti in a zota zik chuan tunge hria nangman kapo arte nei huna ka hria renga te nei til chuan nangma nge hian ka thuruk chu ilazong chuak don ne ti in a cha zik chuan kameizial fodan thuruk hi tu mai hril don lo chuan ka special bik na riau chu ka hril theyang che atia chu ti lai tak chuan commander magat chu lo kalin kan eldian sam eng pahnih chuan midang hriata poi tur engma in lo soi lowang chu tirawa lo tia zik hne na chuan kum khat chungin Paradise Island chu i hne thengem ti in a zota zik chuan kum khat chia ka nei to hi ka boina chu ani jok ti in a lo changa commander magat chuan kum thum chungin Paradise Island a long kan tir ta chu pakhat ma ron kiran om to lo chu ta chuan zik ngai dan te neem zik chuan long som thum pahnih kan tir chuaka ron kiran om to lo ni chuan thil ni thei pakhat chia om chu Erenia gar hian a titan mangin an tlan chiat na tura lo dang ti na ni Captain Levi Beast Titan a beilai le Mikasa in Armor Titan a beilai chu lo langa Rainer chu amang atang chuan a ron au chuak thot mai Goliath chuan imu mangkha anom hmel ema chu wangin kalo kai tho du lo che ni kha tia Rainer chuan chumi awang chuan lom thu ka soye atia Goliath hi jo titan kha ni Goliath chuan lom thu sayangai lo kumko kalta khan Armor Titan hi ro chung lo lang chuan hetiang thil hi thleng lowang ka u nau pa in aveng himna lama che anun na chan pha chu ni boxi ya tia Rainer chuan Marcel a hria rengna chu I hmu mo ti in lo zot wata Goliath chuan mulowe ma se kha mei chia Ymir tang khan thil tam tak kazirin ka hriat bel ni atia heta tanga lang chu Goliath hian Ymir jo titan kha ein chuta tang chuan jo titan power chu alo nei ve ta ni chu ti lai chuan peak chu alo lu ta ani hi card titan kha ni peak chuan lai pui ma a ma ni mai phongam reng reng hi chu I thlang chuak to lawang u alo ti lu ta peak chuan Rainer chu gabi le midang te chuan an ngei to thu chu hrilin Rainer po chu an ni mutur chuan avokal chuak ve hala pona chuan gabi te thian hau po chu ti nu pa chuan an sir loka sipai Titana an ti chang mai tur longa an thiar lu lai chu an hmuwa Rainer chu an lampan chuan an lokala gabi chuan a hmu ve le lo pan hal midang hau po chuan Rainer chu an ngei na ti chu hria tle a Rainer chuan an ni thian hau te chu enin an nau pang lai ang chia te chuan a hmuwa Rainer le anautical lai chu an chakatang chuan mi pakhat chuan a lo en ve renga zana chuan sipai ho chuan kol thu soi chu lo ngai thla thapin kol chuan gabi ina huai sen taka le lampol a beidan le bom hmanga a hne dan chanchin te chu war tak chuan a lo soya midang ho om dan atang chuan kol thu soi chu ngai nom an ti chu hriata kol rui phur la chuan trapdon in gabi in rama hmangai zia te chu le soi ta deu an nuwa sipai te chu a in hlantir supa mel ma ho an hne wang chuan sipai dam chun te po chu an hlimin an lom hle a an phusana sa ni
Rainer chuan Falco hnenah chuan a lang dan chuan Armor Titan ro chun tu tur avani hmel ve atia. Falco chuan Armor Titan i pek tur chu ani renga lawm ti chuan kumsom hnih pasarih thleng chi adamanga atia. Rainer chuan Armor Titan i beisei ani mo i chungte nen ka report chunga Titan hmanrua bak engti nama in nilawang ti in avawa. Falco la chuan chu thil chu alo hlau na sa hle a. Rainer chuan Falco chu Armor Titan adu le du lo chu azo deuh tluk tluka. Falco chuan hlau ti hriat takin a phave char char bok. Rainer chuan Armor Titan chu i du tak takem ti pa in Gabi chuan ena. Falco chuan Armor Titan chu adu thu in a changa. Rainer pon chu alo pompui ve vat ti chuan Gabi hi thil lo thleng tu rap thlak takatang hian chan chuak ang che ti in thua cha zuya. Atuk zinga chuan rel chuan atum ram chu thlengin libiro khopui zau tak chu alo langa. Falco unau pa chu zan lama zu in hnem em awang chuan an lo buai puya. Gate chu hongin indona kal sipai te chu an chung te chuan an lo muaka. Chutia him taka an lo let le awang chuan an chung te chu an lom hle a. Zik po chu api le pu te chuan lom takin an lo muak ve a. A hmu ve le chuan an ni lam chu pan ngal. Rainer po anuin lo muak ve in ka fapa i chaw om sia hoila ina i hadam te anga tia. Falco chuan officer pakhat hnena chuan chung ho chu engwanga hliam tuar nge an ni ti azota. Ani chuan in dawlaya bompuak wanga hliam tuar an ni hi ti pa in kha bom a han ti lui le vaka. Bom wanga hliam lo tuar to sipai matong te chu an ril ru chu buai pha na sa hle ni. Falco chuan abulami hnena chuan apoi hle mei engtika ma indona itel le thei to om si lawa tia. Gabi te chung lo langin midang bula chuan indau na mun chu abon zia le a che that zia chanchin te chu lo soya. An ni po chuan an chuang hmel khop mai. Rainer anu chuan Rainer Gabi hi sipai thatak ani thei nge matia. Rainer chuan ni thei Armor Titan po hi aro chun tur lo matia. Rainer nu chuan hriat avanuam tak em kan chung ko a sipai huai sen pahnih lai kan kol chua atia. Gabi pa chuan Rainer Eldian Island mi bol ho ho kutatang chuan engtin ngei tlan chua thei ti in a zota. Rainer chuan Paradise Island lam chu a che thei ang bera soin mangai na le leinat po nei lawang chuan a chua. Atuka chuan Rainer le Gabi chu training turin ang kala. Rainer chuan Gabi tinge khati oma thil diklo omem ni ti in a zota. Inu in Paradise Island atanga iron ho nuwa idang lamzia asoya. Rainer chuan mi panau pang kumsom pahnih mi tlangwala ron ho te chuan adang lam ve to bukang chu atia. Gabi chuan chu tiang lam po ani lo do ti soya engemaw thil zep chu i nei ni ti in a chang. Galiar chuan kongka chu lo hongin a chunga chuan Rainer Peak Zik le Kol te chuan an lo ngaka. Zik chuan indona hnungber kan thlir let chuan ral thuam pa ngai te chuan Titan te chu an lo khum vat don ti chu chiang ta a. Merlin a chak lo po le Eldian te chu an hlaom zel ti na nia. Tuna kan omna po hi a him lutuk to lo ti na ni chu. Kan him thei dan tur chu Merlin ho hian founding Titan hi nei se. Ani lo vek point Paradise Island a engthil emotak ti se. Tiang che chuan kan him thei to ang Zik chuan atia. Khovel hian so Island hlaom zia so an hre tur ani. Ma se chu mi tan chuan thu soi tu tur kan mamo ti pa in thalak chu ron the chuaka. Chu thil chu Taibur family te chuan an hlen chuakang. Taibur family so Warhammer wanga leding ve ram ani lo mi. Warhammer Titan kan hmu ngai mi alo na chan chu Taibur family te chuan indona an tir chuangai lo wang ani. Galiat chuan Taibur so chu an in nuam le lian taka chuan nuam ti takin an khosa sia. Ingwain nge ke ni hi thintlang atanga chuaka achang tu pa ang beya kan beya ngai bi ka ti na zo. Zik chuan ilung oilo na chu ka hre thiam lom ma se an ni chu Merlin an ni tlat helai hmuna hian Eldian te chuan an dam kho chuana an beya ngai ni. Zik chuan festival a om tur thu chu soin chuta chuan Taibur chho po chu an hmu ngei a ring thu chu soya. An thil soi zong chu le lama Merlin hawin lo ngai thla ve vekin Zik le midang te chu an ring lo ti chu chiang hle ni.